Awle hei tunah hian hmunpui khua ah Pu Zarzoliana maw Pu Zarzoliana te in chhungkua ah a ti la hei amah hi Cancer vei chawkawng cancer a ni a. Chutih rual chuan he tuinung kal tlang hian Pathian ropuina a taksa te pawh vawi eng emaw zat a lo lang tawh thin a. Tichuan vawiinah hian tuinung chungchanga bul tum lehtu, lai chhuak lehtu te pawh kan ti ang a, Rev. MC Vanlalbiaka. Chu chuan he tui hian ka luah min leih sela, tichuan hriak thih rawngbawlna te min neih sak se tia beiseina a neihna angin vawiinah hian hei upa Lalfakzuala Dapchhuah upa nen kan kal a, tichuan tun mai khan kan thleng a, tichuan hei a nupui fanau te a pa te ti mai ang ni ho ten min lo dawng sawng a. Kan lawm hle a, chutih rual erawh chuan an sawi tak ang khan vawiinneah helaiah hian programme te kan han hmang ang a, ama kal tlang a, Pathian ropuina a lo lan a, hetiang anga harsatna tawk mi tam tak ten he programme atanga Pathian malsawmna nasa tak kan dawn theihna turin duhsakna kan hlan bawk cheu a ni. Le amah hi reilote kan han kawm ve zawk ang a, an sawi tak ang khan Puzar hei. Enge i rilru a lo lan dan kha tawi teh in min han sawi sak ta la, rawngbawlna te kan neih hma in a chang a ti hian aw la ti khan amah hi hrawk lam harsatna tawk chawkawng cancer a nih avangin kan sawi tak ang khan a aw te hi a chak lo va, marawh chu amah a he beiseina neih ang ang a kha min han sawi sak hmasa sela. A tha nge i lo ngaithla lawk teh ang. Awle ama lama harsatna nei deuh vangin Pastor khan hriak min thih sela tui min leih sela hriak min thih sela ka a ti nih chu ka dam ang a ti. Umm. A lawm awm e. Le amah amah hi kan sawi tak ang khan tawng lamah hrawk lam harsatna tawk a nih avangin duh angin a sawi thei lo va. Ama rilru lo lan dan angin vawiinniah hian rawngbawlna kan nei dawn a ni tih kha kan han sawi lang ni ta se la tha nge. Tikhan kawr te kha kan tih hnan dawn tam tak a ngai chuang lo va. A pawi lo a pawi lo an tih dan rilru lan dan ang angin chuan hauhtu nu nen lo inring sa bawk sela a hriat theih reng dawn a hmanhmawh miah suh. Aw tah te khan ni sela. Hriat kaih lo a ni. Chuan towel te pawh kha maw? Tihian a rilru a lo lan angin Tunah hian tui hi kan leih ang a, tichuan chumi zawhah chuan a natna lai te zutin chutiang chuan hriak thih rawngbawlna kan nei chhunzawm dawn a ni. Hetah fak rawn chawi sawnna te khan hetiang tui neih lai rawn. Nang Pu Charzoliana hi i rilru a lo lan angin he nunna tui tui nung Lal Isua Krista hmingin tunah hian he tui nung hian ka bual che a. Pathian Thlarau Thianghlim chi chungah niangin lo eng sela. Pathian taka chuan he tui kal tlang hian ama ropuina tur atana i taksa natna Cancer natna hrik zawng zawng te ti dam sela, Pathian rawngbâwl leh thei turin Lalpa Thlarau Thianghlim chuan chakna pe che rawh se. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lalpa Thlarau Thianghlim chuan kal tlang che sela. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpa Thlarau Thianghlim chuan i taksa dam rawh se. Amen. Amen. Nangmah beiseina awm zawng zawng te Lalpa Thlarau Thianghlim in hriat sak che sela, a kut chak thil ti thei chi chungah Lal Isua Krista hmingin lo lang rawh se. Amen. Hallelujah. Ama vuakna vual te tihdam kan awm tawhna thu khan Amen. Hallelujah. I taksa kal tlang rawh se. Lalpa Thlarau Thianghlim chuan damna pe che rawh se. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Le puan chhip puan kha lo la la maw kan thu khul sak lawk ang a. Amen. Hallelujah. Le hriak kha. Hallelujah. Jakob-a lehkha thawnah min hrilh angin, In zingah thil tha lo tuar an awm em? Tawngtai rawh se. Hlim an awm em? Fakna hla sa rawh se. Ani Kohhran upa koh tir sela, dam lo an awm chuan tawngtai sela. Mi fel tawngtaina chuan dam lo chu a kai tho anga thil lo tihsual tawh pawhin ngaihdamin a awm ang a tih kha. Hallelujah Amen. Vawiinah hian kan Bible min hrilh ang takin Lal Isua Krista hmingin hriak thianghlim ka thih a che. Pathian Thlarau Thianghlim chi chungah niangin lo eng sela. Amen. Hallelujah. Hallelujah. He hriak kal tlang hian Lalpan khawih chu rawh se. I beiseina zawng zawng te Lalpan Hallelujah. Amen. I taksa ngei hian a tharin thlen tir rawh se. Amen. Hallelujah. Pathian hnenah i tawngtai ang. Pathian hnenah i tawngtai ang. Amen. Hallelujah. Lalpa kan Pathian. Vawinia hian Lalpa min rawn en teh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mi mang ang te i thu in kan thlamuan a. Oh. Lalpa harsatna tawk te nangma thu in kan thlamuan a. Vawinia hian nangmah i hming hi kan tawng chan thin che a, i hming kan lam thin. Amen. Vawinia ngei hian Lalpa kan Pathian helai hmunah Pu Zara chunga thil lo thleng mek hi Mihring lamah chuan a tawp khawk a ni tih kan hria e. Nimahse, Lalpa, nili lai liam tawh hnuah pawh Lazara nangin Lalpa kan Pathian i ropuina tur atan i kai tho a nih kha. Vawiinah hian mihring lamah chuan a theih tawh loh an ti a ni maithei. Doctor te chuan Lalpa kan Pathian a theih tawh loh an ti maithei. Mahse, mihring ngaih a theih tawh loh an tih tawh hnuah pawh nangmah ropuina a lo lan chuan Lalpa kan Pathian Thihna leh mithi khua pawhin i thu an awi a, thlipui leh tui fawn pawhin i thu an awi tih kan hriat hian kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Chu chu vawinia hian kan zui leh kan biak kan Pathian a ni tih kan hria a ni. Lalpa amah a beiseina awm hi. Khawngaih takin Lalpa kan Pathian rah tha chhuahsak la. A lei taksa hian Lalpa kan Pathian i ropuina nang na thar rawn ti lang nawn leh ang che. Amen. I rawngbawl leh thei turin hun siam sak leh turin ka ngen sak e. Amen. Hallelujah. A hun kal tawh zawng zawng chu eng pawh ni rawh se. Vawiinah hian ka Pa ropui leh thianghlim. He mi avang hian Lalpa Zoram khawvelah leh khawvel pumpuia i hming tih ropuina awm dawn asin. Chuvang chuan khawngaih takin i ropuina tur atana nangin hna min thawhsak leh i ropuina lantir ang che. Nangmah beiseituten beisei tlak Pathian i nih zia a thar an hmuh fiah theihna turin leh Lalpa kan Pathian, nangmah ngaituten Lalpa an ngaihchhan dik tak chu a thar an hmuh fiah theihna tur atan a vawi nia hian i fapa kaltlang hian i ropuina lantir la. He kan Zoram in Lalpa nangmah tluksan mengna karah chu leh Lalpa kan Pathian i lam pawh hawi thei tawh lova kan thalai rual te nu leh pa te ngei pawn awm mekna karah hian i ropuina hmuh tir leh la Lalpa kan ram leh hnam min ti dam nawn leh ang che. I fapa kal tang hian ka pa i ropuina puang chhuah la kan va duh em. Lalpa kan duh thaw ni vawi nia hian kan duh thaw ni. Khawngaih takin khawngaih takin Lalpa kan Pathian i ropuina puang chhuak la. Pathian nungin i zia thar min tar chhuah sak nawn leh ang che. Keini erawh chuan tih theih kan nei lo heti mai hi a ni e. Chumi avang chuan Lalpa kan Pathian he hriak leh he tuinung kal tlang ngei hian i hming i tih ropuiin lo awm sela, chutichuan Lalpa nangmah ringhleltute pawhin nangmah pana nangmah damna an neih theihna turin vawiin hian kan ngen sak e. Engkim i ropuina tur atan ni se, kan Lalpa Isua Krista hmingin i khawngaihna kan dil a che. Lalpan malsawm ti dam chu rawh se. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Awm ti dam chu rawh se. Malsawm chu rawh se. La ti khan Pathian thu tawi te sawina hun. Pathian thu thianghlim kan chhiar ang e. Jakob-a lehkha thawn bunga chang 13 ah, In zingah thil tha lo tuar an awm em? Tawngtai rawh se. Hlim an awm em? Fakna hla sa rawh se. In zingah dam lo an awm em? Kohhran upa koh tir se la. An in Lalpa hming a hriak hnawhin a chungah tawngtai rawh se. Tin rinna a tawngtaina chuan dam lo chu a chhan dam ang a, Lalpa chuan ani chu a kai tho vang. Tin thil a lo tihsual tawh chuan ngaihdam sak a ni ang. Chu tichuan tihdam a inawm theih nan in tawngtai sak tawn thin rawh u. Helai thu hi nia ka rilru ah a lo lang a, helai kan lo kal dawn rual rual khan helai sawi tan ah ka rilru in ka lo inruah hman deuh a. Hei tui tui chanchin tui nung chanchin te chu sawi thui tawh lo ila. Vawi tam kan sawi lang tawh a. Keimah lam programme a tight em em a, tin chutih lai chuan keipawh Aizawl lamah te ka beng eh beng nerve fel tawk lohna avangin thil hriat ah tlai lam khaw thim tur boruak velah hian ka beng hi ri nasa thei lutuk a. Tichuan chumi hma lawk chuan kan upa zira khatiang ang chiah khan a awm ve tawh a, Aizawl ah rang takin an kalpui a. In lo tlai lo chiah chiah e, minute sawm chuan rawn tlai ulang chuan a pawi viau mai thei nia an lo ti a. Chutiang te chuan i avangin han kal ve teh an tia, tah chuan i ka beng han entir turin ka kal a. Tichuan nimin khan Aizawl atangin ka lo haw thla a, helai boruak kan hriat khan lehlamah mihring zawnah chuan thla chanve hnu lam te a lo ni a, tin keimah lo in check up bawk nen. Helai thleng thleng an kal tur pawh khan harsatna kan tawk mai ngem aw tih kha ka rilru a awm a. Chutih lai ka ngaih pawimawh ber erawh chu beiseitute beiseina zawn hi ka rilru ah a lian a. I lo dawngsawng thiam ta sela a taksa hi a pawimawh lo ni loin chu aia pawimawh zawk a thlarau damna atan hrim hrim pawh ka kal a ngai tih hi ka rilru a awm a ni. Tah chuan a thlarau a dam chuan a taksa pawh hi inchhunga awm Thlarau Thianghlim zara in taksa thi thei pawh a ti nung bawk ang tih kan Pathian thu a ni. Chuvang chuan taksa min tihdam ngawr ngawr a hi Pathian hian a tum ngawt lo va, kan thlarau min tihdam a, tichuan kan lei taksa ngei pawh hi Pathianin min kal tanga min tihdam a, e a rawngbâwl leh tura min buatsaih hi Lalpa thil tum leh Lalpa duh dan a ni tih hi vawiin nia. Chhiar taka ka duh em em lai chu thil a lo tihsual tawh chuan ngaihdam a ni ang a tih lai kha ka rilru a lo lian em em chu a ni. Lal Isua thisen hlui kan sual thawina a ni, ngaihdamna a ni kan ti kha a dik reng. Chutih rual chuan he hriak thih rawngbawlna hi sual ngaihdam nan Lalpan puang tlat Pathian fak nam rawh se. Chuvang chuan hun kal tawh eng ang nge kan nih tih lam kha ka ngaihtuah lo va, kan thlaraua damna tur atana vawinia hian he hmuh theih tui kan tih tui nung kan tih Lalpan a chhiahhlawh te kal tlanga Zorama a ropuina a puan mekna hi hei chu hlimthla mai a ni. A tak tak nunna tui tak kan in tur tak erawh chu Nazareth Isua. Hallelujah! Nazareth Isua chauh hi kan in tur tak chu a ni. Hei chu a hmanrua mai a ni. Chuvang chuan chu tui nung Lal Isua Krista a taka mamawhtu leh intu atan vawinia hian Lalpan a dah che a ni tih ka sawi lang duh a ni. Hallelujah! Pathian fak an awm rawh se. Chuvang chuan tunah hian tui nung tak chu i in ta. I mamawhna te, nangmah lama Pathian i mamawhna zawng zawng te kha chu tui nung in tura Lalpan a kohna che kawng a nih avangin tui nung tak chu tunah hian a takin i in ta. Chumi tui nung Lal Isua Krista thisen ngei chuan vawinia hian bualfai ni awm ta a ni tih ka puang chhuak duh a ni. Hallelujah! Hallelujah! Lal Isua Krista thisen in bualfai ni awm a. Chuvang chuan I sualte ngaihdam a ni ta. Tunah he inchhungah hian chhandamna Lal Isua Krista hming a lo thleng ta. Pathian fak an awm rawh se. Chuvang chuan chumi i thlarau damna chu Lalpa hian a ngai pawimawh em avangin vawiin keini pawh harsa tak chungin hun chep tak karah tunah pawh kan sawi ang khan SP in dap chhuah tunah hian hun hmang turin min nghak mek a ni. Chawlh an harsat em em a hotu Police Lalte mah ni se an tan. I tih tur a tam lutuk a, an awm loh chuan file zawng zawng ka flop thei a nih avangin ni khat chawlh pawh an tan harsa a ni. Helai program kan zawh veleh hian kan haw ang a, tah chuan dap chhuah lamah hun kan hmang dawn a ni. Ka rilruah chung ang zawng zawng min rawn hriat tir, min rawn hrilh lai pawhin lo kal kan tum an tih pawhin ka ngai pawimawh lo lam a ni lo, leilung danah chuan an ropui. Mahse, helaia Lal Isua Krista mamawhtute an lo awm a, taksa leh thlarau an dam theihna atana helaia thil tih tur kan neih aia dah chung nunna ngaih pawimawh hi ka nei lo. Tah chuan eng pawh nise chu in nghak thei em ka ti a, ni pawhin e, han ti phawt rawh u, in tih zawh hnuah helai chu kan lo ngaichang dawn cheu ni an ti a. Ti thuhnuai rawlh tak leh inngaitlawm takin vawiinah hian an ni ngei pawh tun an awm mek a ni tih te kha kan sawi lang duh a ni. Chuvang chuan Lalpan he program hi a ngai pawimawh a, Lalpa ngaih pawimawhna avang keini unau hi lo thleng thei mai kan ni tih te pawh kha kan sawi lang duh a ni. Chuvang chuan Nazareth Isua tuikhur hlu ngei, Nazareth Isua Krista ngei chu a taka in mamawhna angin vawinia hian a lo thleng a, Lalpa Thlarau Thianghlimin he chhungkaw hi a chen chilh ang che u. In do hneh loh natna leh harsatna zawng zawng dopui tur cheuhin vanah thu lova Immanuela kha in hnen a awm tih hi ka hriat tir duh cheu a ni. Chuvang chuan chu in hnen awm Immanuela chu lo ngheng ula, a ke bulah, a ke bul atangin engkim in harsatna leh in manganna te Isua hnenah lo thlen thin rawh u. Keini pawn ral atang kan in tawngtai pui zel ang. He mi boruak kal tang hian Lalpan ropuina chang sela, a kal tlang a chhiahhlawh te lei taksa damna lo thleng sela, he chhungkua Pathianin a van tukverh a hawnsak kum lo ni rawh se. Lalpan in zava in malsawm cheu rawh se. Amen. Le malsawm tawngtaina ke in hun tawp kan siam anga khaw kan za in ding ila tichuan malsawm tawngtaina in helai kan hun te kan ti tawp dawn nia. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh ngaihtuahna te Krista Isua chuan venhim sak che u sela. In taksa leh thlarau in a mamawh zawn ang zela Pathian kut chak che chhungkua hian Lal Isua hmingin lo lang zel rawh se. Chutichuan remna Pathian a nihna ang takin he chhungkua hian remna lo thleng sela, in hmangaihna lo thleng sela, He chhungkua hian Lal Isua Krista hming zalenna lo thleng rawh se. Sual phuar zawng zawng te Isua Krista hming phelh in lo awm rawh se. He in leh a vel zawng zawng te Lal Isua Krista thisen thianghlim in kan hung nghal e. Sual thil tih theihna zawng zawng te he chhungkua hian tih kian in lo awm rawh se. Pathian thil tih theihna Pathian Thlarau Thianghlim chenchilhna leh thlamuan a thar in chan zel theihna turin tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Thutak kan Pa van a mi hmangaihna ropui. Thlarau Thianghlim pawlna, thlamuanna, tihdamna leh chenchilhna duhawm tak te chu Pu Zara leh a chhungkua te hnenah hian tunah leh chatuan thlengin lo awm zel rawh se. Amen. Lalpan malsawm che rawh se. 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 Vawiin hi July ni 17 2026 zirtawpni a ni a, Pastor nen hmunpuiah eh kan han kal a, hei kan haw lam a ni a, petrol kan thun mek a ropui chhip ah chuan damlo kan han pana hi cancer cancer. a ni a hun rei tak natna khumah a mu tawh a tichuan pastor tawngtaina hriatthih tawngtaina beiseiin eh tiang chuan vawiin ni ah hun hmang turin hmunpuiah kan han kal a ni a ama sawi dan takah chuan pastor in tuinung hian ka lu chhip atang hian min leih sela hriak min thih bawk sela ka dam ang a ti a chutiang ang taka beiseina nasa chu eh pan lo thei lo niin kan han inhria a kan tih tur te kan ti lovang tih kan hlau a Pathian eh kan hlau bawk si a chutiang te chuan hun kan han hmang a ni a hei kan ropui chhip kan thleng tep tawh a. Petrol hi kan thun zo anga kan kal leh nghal mai dawn a tichuan tunah hian tui nung lamah min nghak tawh a min nghak rei tawh khawp mai a an ni pawh an zahawm a mihring danah pawh officer lian tak an ni a. Eh hei khua te tlai tawh a tunah hian dar hnih leh minute 44 a ni tawh a ni kan tlan leh nghal vang vang dawn a ni umm kan pastor hi Reverend Premsi Vanlalbiaka. a ni a tichuan hei tlan turin kal turin kan inbuatsaih leh tawh a kan tlan leh nghal mai dawn a ni muang thei pawh kan ni tawh lo tiang te chu kan nih avangin a tun tan chuan tawk rih mai teh se. Le hei tuinung Aizawl lam atangin thal tur chawi tur an lo kal mek a chumi nghah pah chuan tiin kan thalai leader Pu Vanthawmliana te inah ka han leng chho va hei Pi Mawi a lo awm remchang hlauh mai a. Tuinung a ina a hmasawn dan te a ni hi taina reng zun kawng tha lo a ni a ih amah a insawi danin chumi atan chuan ka lo dam eh tuinung saw in ila ka dam ang tiin beiseina lian tak a nei a tichuan tuinung chu a va chawi a a in ta a. Vawinia hian eng nge amah hmasawn puina te a nei em? Nge a nei lem lo nge tih te vawinia hian ih kawmna hun zawhna hun kan hmang lawk dawn a ni. Pathian ropui a puan chhuah nan. Awle Pi Mawi hei zun kawng hnai awm te leh taina reng te. I ni tih te kan lo hria a, chumi damna beisei chuan tuinung te pawh kha i va chawi a, i in ve te ni te in kan lo hria a. Enge nangmah ah han dampuina leh han hmasawn puina te i nei em tih laia kha Pathian ropuina puan chhuah nan min han hrilh ta che. Awle, tunah hian tuinung nei ka in atangin. Keimah ka taina kha reh hmiah ka hre ta miah lo ta a, Lalpan min ti dam a ni tih hi a chiang hle in ka hria he tui hmang hian. A va ropui em. Aw Amen Hallelujah. Amen. Tichuan tuinung i thal dawn hian nangmah in i va kal nge i va pan vang vang mai nge tunge hruaitu che an awm em tih lai te pawh kha a rem chuan han sawi min hrilh ta che. Aw Ka rilruah chawlhni ah tuinung lui hi lak a lo lang ve tlat mai a, Khumpan Thawma te inah ka zuk kal a, Dap lui in kal dawn em? ka ti a, Aw, chaw inkhawm danah kan kal ange an ti a, chuti chu ka lo kal ve nge ka tia, an rualin ka kal phei ve a. An nin min hruai ta ni, Pu Zothangliana te nupa nen kan kal tlang ta. Tui an dap lui te chu min hruai, min kai kai ta a, tichuan tui hi kan la ta ni. Umm, tichuan a ni leh um kha, um kha pakhat chiah ka keng a, pahnih number a lo lang a tih vel lai te kha han sawi leh ta law law che. Um kha pakhat chiah ka keng a mahse kan thal dawn khan e khai um pakhat lak leh ngai um pahnih number lo lang tlat mai ka tia Pu Siamte um ruak in nei em ka tia aw nei e a tia um khat min pe tichuan um hnih chu ka la ta a ni. Aw tichuan chu tuinung chu in in atang chuan i harsatna i taina tih vela kha a dam ta hmak mai a, insawisel zuina i nei ta lem lo em mi? A tir chuan dam mai lo ve, a tu zan atang khan a dam a, keimah kha ka harh chho ta, ka zangkhai chho ta a ni. Aw, i in atanga zan hnihna. Aw, aw, zan hnihna. E, a va ropui em ve aw, aw kha kha e Pathian hnathawh ropui tak mai hi a taka mi ten damna an chanpui zia hi Zoram mipuite hian a takin han hria se kan duh a, Pathian ina a hman duh hi chu damna tling a ni tih hi a tharin han hre nawn leh ta ila tih kha kan han sawi ni sela. Enge a ni leh Zoram mipuite tana han chah duh he tuinung chungchangah hian ih I neih chuan han sawi ta che tawi te tal pawn. Awle, Lalpan thil tlawm te tang hian a ropuina puan chhuah dawn niin ka hria a, hei dap chhuah khua ngawt thei hi chu hnam tin chi tin awm khawm kan ni a, mize hrang hrang chu avang chuan tun hma phei chuan dap chhuah aw tutah hian awm lo reng reng a awm lo Pathian chauh a awm lo an tihna hmuna suahsualna hmuna min an sawi eng amah a an ngaih lo khua ah hian kan Lal Isuan ropuina he thil hmang hian a kuang chhuak dawn a ni tih hi ka ngaihdan leh ka hmuh dan a ni. Mi tam takin Krista leh Thlarau ah he tui hmang hian damna an hmu dawn a ni tih hi keimah a chiang a, kei pawn ka chang a, ka dam a, a ropui ka ti hle Lalpa chu fakin awm rawh se. Le hei vawiin nia Mizoram pawn atangin Tripura state atangin he tuinung chawi turin an lo kal vang vang a ni a Pathian hnathawh ropui tak beiseiin chumi chawi tur chuan an rawn kal chho vang vang a ni a an fak awm hle in ka hria a hei anmahni te pawh hian dan dam an dampui ngei te pawh. kan beisei a, tin Kohhran ho te pawh hian he tui in apiangin a damna an chan theih nan tih hi kan tawngtaina a ni tih kha min lo hriat sak ta sela. A hmasa ber in helai mi hi kan pu hi tunge engtinge an koh che aw tih te kha min han hrilh theih chuan. Moni Ranglong. Moni Ranglong a ni a, aw hei hi Pu Moni Ranglong. Tripura. Tripura lam a ni a, he tui nung chawi tur hian rinna nung neiin a rawn kal vang vang a ni. Hei hi kan pi hi Pi Lili i Ngente kawr thah a ni a, tichuan ani pawh hi he tui nung. Hmanga damna beiseiin Pathian ropui zia ring chungin rawn kal chho vang vang bawk a ni ropui hle mai. Tichuan hei kan pu hi Tripura lam atanga lo kal eh a ni ve thung a. Ngur Sailova, Aw, Pu Ngur Sailova, Sailo a ni a, Tripura ah an cheng a, eh an nu an nu in nu kha Evangelist tiraw? Aw, an nu hi missionary hna ropui tak a thawk nghe nghe a ni. An nu hian Pathian rawngbawl hna ring lo mite ramah ropui khawp mai. Tichuan heta kan pu hi Pu Sanga Tripura a ni a, ani pawh hi vawiin ni hian Tripura a kan unaute Pathian hnathawh ropui tak eh beisei damna beiseiin helai hmun hi an rawn thleng chho a ni a, hei tunah hian haw leh mai te an tum a, an kal kawngah te buaina leh harsatna awm lovin Lalpan tluang takin hruai thleng se tih chu kan tawngtaina la ni se. Tha nge kha kha kan han tih theih tawk ni mai teh se. Lawm e.